Ole tun tum kan video a chuan in YouTube live streaming pek chua da na kha kan soi ve thung do na tu na mi po hi subscriber te lama tanga request na aron om du la wangin karon ti ve shim don ani tu na kan ti tum da na hi chu go san ting te goes a khatiang te le thil dang dang po ni tel vekang chu khatiang han pek chua da na kha kan soi ve thung don ani tuna kam han tura hi mobile phone ani dona mobile phone atanga pek chua dan ani don ani ama sapera kam thiat tura chuanin live streaming YouTube atanga pe chuak thai tur chuanin subscriber kha atlem pera sang khatal in nei thin nge yanga ani chuti lo chuanin live streaming kha ati theilo ti kha kan sema sap don ania ti chuanin adot lia chuanin live streaming an pek chua hianin e hemi a phone han da na hi then ka chuanin kan hrelo thina e a phone hi landscape zonga ken thei tur khanin kan ti anga ya kan set anga ya chutiang tur chuanin kan phone a chunglama kan han thai thlaka rotation ti mai rakhami kha kan lo on a kha kan lo lock kha kan off anga ya ni kan off anga ti chuan live streaming kan pek chua don chuan kan camera kha atung zonga ken vu lo tur ani mo a kham phei zongin video kan khoi re chuanin ken sel tur ani ti kha video kan lak shim chuanin live streaming kan pe chuak lo ma pon ni sela a kham phei zonga ken hi video te khatiang lak dan tur kha ani ber ani ti kha sa shim ila ti ngei do lo tan chuanin du la tung zong pakhan keng thei thowa maro chu kamya khamphei zong kha ken dan tur pa ngai tak suani ti kha shama saila a tho me ti chuan kan an soi chho tan mol me nga tuna ka phone ken dana hi landscape anita san chu landscape pakat ta ngal sa lo chuanin a lo alan dan kha adik thei lo tlat ma chu wang ti hianin ka keng hala tuna hianin YouTube a han kalut ngal sa ta ne ti chuan live stream kan pek chua don chuan tilaya noya plus sign bel na sign lo langa hianin kan zuk click anga tiang hian lo om don ta ne ti chuanin heta hianin go live ti hianin kan zukal don ani go live a han mo ti khanin kan han click ta ti chuanin ma zong le nung zong lan tir dana kha om ta tilaya camera lam achung kil sira rotation ang do rotation ti meang hemi lo langa te hianin kan han click anga ti khan kan han click ta ni ti khanin a back camera khan ani ta a back camera tuna hinani kan mang mek ta chuan front camera kan man don chuan ngai bok kha kan han click le don ani ti khanin tuna back camera kan mang phot mai ngai aka milo mu chuanin milo start viewang ti te kha lo ama chuanin hei camera kan ken re hianin ngil that tak ka ken tur ani ma 90 degree an tiang chi khanin ken va tur ani chuanin kan camera lak te kan thil han lak re te kha a mu nom bi ti kha kan hre don ani chuan tiang hin lo om ta tuna antitan live streaming kan pek chua tur kha go santing lampang te lo ni se chan mual sang ti kha thu pu ya lo mang don taila ti lai hianin kumtlong channel te hian he kan han pa yanga chan mual
sang lu tuk tiang te khan kan ti so vel an ti kanga ti chuan in he ti lai mi public in ti hi public a hi kan ti don chuan in dak ngei tur ani public a da ngei tur chuan ma se tu na chuan ka ti chin na ni don awangin unlisted a hian kan da anga unlisted om zia po hi la shalo kan om mai theya kan soi sim anga unlisted a kan da chuan in a live ne tho si khanin canvas share chhuat te chau khanin an en thei don ti na ni mo kan share chhuat lem lo ta kha chuan lan lo en thei don lo wa subscriber te polo ni sela khami kan share chhuat link atang chau khanin a en thei don ani ti chuan in ti khanin a hnuai lam a han kan kal thlanga enge set tur dang lo mem lokang kha lo ni ta ti chuan next a hian kan chu click liang ti khan kan han click zo ta ti chuan thumbnail tur om ngal ta automatic in amai ro chu hei po hi kan siam thale ngal thei ni an du chuan pencil le man click anga retake a pok hian anan click lenga hanain retake tha thei ta re an retake le ta kha pok kan du lo chuan in pencil le ma pok hian in kan an click lenga pencil le ma ta khian kan an click leng kan du lo chuan mo an kan gallery chhunga mi kha kan lak chhuat don chuan pencil le ma khian kan han click lenga upload thumbnail ti hanin kan chu click ton ni ti chuan in tiang hian a lo lang ta hei kan thlang nga mai nga hran hmel lo thlek boka khanin kan du tokin kan an sizing anga sizing thei vek ani kan du tok kan sizing nu a safe khan kan an click anga ti chuan in go live a hian kan kal ngal mai don to ni ti khanin ti khanin kan live tan de ngal mol ta ti na ngani ya ka sang lam te kan ti chuanin tuna in om em cái mà lâu om dang in om em in lâu om em chen du le in o te kan te khor ve lang ai lau der ve lang a ka tiang khanin in du tokin in han te kwal vel thei to don ane mo chuan a rotation hi kan thlak du chuan hei he ti lai a kil lama te hi camera lem lo lang a hianin rotation a hianin kan zukri ka tiang khanin a in thlak thleng zung mai don ane chuan in thil dang soitur pakhat poimo do om boka helai hian chat lang thei ro tur siam dan te oma lang thei tur kan siam du chuan in live all chat all messages are visible ta khan in kan han click anga maro chu tu ma in kan comment hi mu thei lo se han te chuan dot nan a khan kan kal vele thung don ani all chata tu na chuan kan da ri photanga te chuan in kan video lan dan tur kan du dana kha kan te kan set down chuan ta hian a biala te hian kan tianga ti hian kan du dan color ang khat hian in kan du la kan set kual zung thei ta ne ti khan a eng deuh hian lang anga kan ti chuan a eng deuh han
dum kan ti le dum in ma te khan in kan du lo chuan heta normal a khan in kan kal le mai dor ani khatiang kha ani maya subscribe te chuan in heti lama hian akil sira hi deadline pathum om ta hian zu me chuan thiang hi lo lang ta kan ta kha mi ne kan lo in belak lo du thut pon ni theya ta chuan mut microphone a khan kan da anga te chuan in kan bian ha tu wan lo shadon lo ne kan an mut lenga kan biak zo chuan flashlight kan on do chuan tuna anga bok click khan enable flash mo chuan kan disable lenga flashlight a kha in off le mai don ni te chuan live po hena share thaya he lai share button a te khianin kan share du chuan kan han click anga te khanin WhatsApp te le engemaw te kan va share don ani tuna kan share chin dona tuna ka share awang hian ka live kha a boi pha lotuk chuang lova ka bek hun a khanin ain reconnecting le ngal zel mai don ani tuna hian tunga na kan share vel ton chin anga han sangko vel lok nga share na tore a test na ne boka han share vel vere reng tikhanin ka share zawa a back button a kan click le ate khanin ain reconnect le ngal zel ani kan live kha atop ngal muk chuang lo khate kan lo sedon dia te chuan clear tu te ne na kan ngen du pakhat chu video kan han siam ve thina hau tak ve the em a video siam e boi thlak ve a tiwang chuan in en lo tang kai puya tha ten lo ti ve ni chuan mi lo like sakram turin kan som tu tak meu chu ani chu ba ka mi lo subscribe sak thei phei chuan in ka lo ve wang ti kha na kan soitel sam tu boka video siam hi ti mai ani lafa hun le tha te adu ve em a poi pui ve khenga ya in video ron request tam tak po hi siam zung po kan du aveu ma se kan hun nei ten a ser biak lo ma chuwang chuanin kan tu angin kan siam hlei thei biak lo poi kan te hle poi po ka te hle thin ani subscriber ten in lo tangkai pui ngei kan be se ani kalom tak sete